Zing lamah hianin nurse te hianin buk turin an rawn la thin a tihian tunah pawh an rawn la phei dawn a nih hi. Vawiin damdawiin nau neih atanga nau neih ni chhiar telin ni thumna naute ni hnih a ni ta chuan ka zun siakna an rawn phawi a ka ka mu chho ve thei deuh tawh a vawiinah ka tho dawn a ka hmai pawh hi ka la phih lo hrim hrim hei ka sam te hi a chuar nuai. Tihian inzei kawr ka la ha a tunah hian riat leh chanve vawiin hi valentine's day a nia ka nau neih ni tura kan ngaih kha a nia mahse ruakhawlhna keimah nawm lohna avangin ni hnihin min zai hma ta a ni. Hospital hi kalphung a inang lo ve a hospital dangah chuanin nau neih tukah te an kai tho a ebe ah hi chuanin an ni ni hnihna ah min kai tho a. Mahse keimah harsatna ka neih avangin a ni khat inzei tukah khanin inthiar ngei ngei ka ngai a, ka pum nuam lo khanin ka awm a tih nawm loh avangin min kap e a, chuanin ka inthiar tur kha ka tho kha a na ka ti ta lutuk a keimah taksa la fit lutuk lo nen khanin ih ka tlun nghal ta ka tin te kha a duk vek a chuanin ih bathroom ah te khan puan lum nen te khan ka in chhawp a chuanin Khami hnu atang khan ka khua kha sik ve leh deuh char char bawk nen khanin ka nuam lo a, chuan tuna mi video tak hi chu a tuka thawh hun tur pangngai kha a ni ta ti hian ka han tho dawn a, a hma ai chuan ka zia lutuk a mahse ka lo nuam lo deuh nen hian duh angin ka la fit lo a chuanin in thawmhnaw hospital kawr hi hak a ngaih zel avang hianin damdawiin ka awm chhung zawngin he kawr hi ka ha ta. A ngai reng ni lovin ka inthlak ve tho a nia aw. Chuanin ka lo lang thui deuh vang hian tian ka ti blur a en hre awm lo tura ngai ila a na tak tak chu tawng pawh ka tawng chhuak thei lo a, min biak pawh khan ka tawng thei thlawt lo a, a na ka ti lutuk a, thlan fim hi tla zawih zawih a maw. Chuan tihian ka nu leh kan pa in min buaipui a, chumi chu ih. Ka rawn ti lang tel ve leh hram a ni hei hi en a nuam loh deuh chuan in lo hrethiam mai dawn nia. Chuan inzeiah hianin ih lukham pawh kham an phal lo ta a ngil tawp a mut tur a ni ta maw inzei ni leh a tuk ang kha lukan miah lo tur a ni a chhan chu khami an damdawi hman avang khanin luna a siam vak zel a luna a siam khan a hrehawm lutuk avang khanin ih. Engmah taksa ti kang loin kan mu tawp a, a ninawm ve duh hle a ni. Chutiang a mut char char chu maw? Vawiinah hei tlawhtu kan nei a tlawhtu te hi an tha hlawm khawp mai hei hek phuk hlawm a inang hlawm eee engvai kan ruat leh sa sa pawh unau ni awm an ni e. A un a pawm dawn nia a un a vawikhat rawn hmuh ve na nia hei a rawn kal ve chiah a. Hmeltha em tunge ang i tih Dusangi a Dusangi ang an ti zel mai chu e khawi Manchhuna awm chuan buai a ni mai buai. Va thu la i pawm dawn nia va thu la. Aw tho aw. Buai nuai nuai mai ni. Chhan khaw nge awm dawn. E i lo rawn leh dawn mi e. Cake cake kan ei dawn e hei Valentine's Day damdawiin ah Valentine's Day an lawm in unau in a cream han ei teh ule fian a lo awm em a u va en rawh saw saw englo chunga saw in zei dawn lo mi in buatsaih chhe hle mai. Duhin a ei nasa mai. Saw fridge chunga saw va en rawh. Eng cake nge bakery cheese a ni e? Cheese a ni em? Tuklo hi aw buan buan a che hian aw aw a mawi em mawi em va han valentine's day em tiraw tu birthday maw Chana birthday. Ka bute cream kha ka lo tem ve chhin. Ui saw tunge lo kal ui e e ui thank you ui kan va han lawm em em pangpar hi kan dawng ngai lo reng reng a maw kan va han lawm tak em inti i rawn kal thei a e kan va han lawm tak. Vawiin Valentine's Day chu duhsangin hei a nau rawn awm ni leng theuh a pi Hmingi nen a pi a pitei nen hian maw chuan ka khua sik mek a hei min rawn khai leh a eee ka duk nasa lutuk hetah umm hei ti hian ka vein a chhe lutuk a min vit hei an thiam loh vang pawn chuang lo khan. Vih ka har lutuk a maw ka mam pul zel a chuan thil ka ei dawn sandwich kan ei ange. Hei watermelon chu maw hei dam ber a in a nuam ber umm a thlum a a dam dep a. Lalmuanpuia chu pui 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 a chu. Aw hello oi aw thei e thei e aw dal ang zan eng tia um aw dal chu ka lo duh ang. Alu chu ka ka lei tawh ka nghah lutuk aw aw chuan changban chu in thawn thla tawp hi a. Watermelon tak a awm lo ve te ice a ni ha. Keimahni group nu ho hi kan chang sia maw? Eng group? Eng nu ho? Kohhran maw? Hei te lo ti ve a. Sumdawng a mi a. An lo te kan la maw artui te alu dal tih vel te chuan chhangban. Ka ka ma han la te ka keih na tur lamah hian a awm tak mai. Te a awm chuan khabawr a lang tam dawn hle mai. Khame aw. Ka puar dawn. Zinga ka chau ei khan mai 8:30 vel a ni kha tunah 3:30. Hei Duhsangi a pa hnen atangin tiramisu dawng a nih chu kan order a chuan a pa kan pek tir a chuanin kan dawng ve tihna a nih chu tiraw tiramisu tui dawn lutuk Pi Biki Chanmari West mi siam a nia maw hei kan lawm khawp mai. Tunah hian chaw kan ei mek hei hi chuan kan ei damdawiin chaw kan ei lo a Duhsangin a chaw a zan leh a chaw tan chau a ei a chuan rice kan ei sa thin nen ka ei zo peih tawh lo a keimah hi ka puar a Muanchhana chu Valentine's day a lawm a an leng chhuak daih ei rawh. Hei duhsang hi lo mukbang hi inrinni vawiin ka ring deuh a aw tunah hian muanchhana te leng an lo kal dawn a video in ka lo inring lawk a ni mu chungin. Chu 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 an lo lang dawn an rawn bengchheng nghal tawp khawnge chhangchhe group ho chu aw aw an rawn bawr lut ropui eng ka juice a erawh. Video chocolate kan va lawm em thank you aw thank you aw Muanchhia rawn thleng a boruak kha sang leh nghal tawp nem lai muan. Khawnge everyday in lawm a. In va in ha tial dun ve rem rem man chu an khuh deuh khek khek a maw dar ser leh chen ve ri lo deuh. Zanin chu Duhsangi hei ka lo riak ve duh ti tlat a a lo riak a. Chhuatah hian a mu dawn ten a pa a mung a tunah hian dar sawmpakhat a lo dawn a kan la zuai ang em em a naute leh pi mu la tam vak lo mai ang ka la mu ve lo deuh kei ka thu lawk a mizo thawnthu ngaithla thin a duh sai chu thawnthu ngaithla in an awi mu thin a vawiin hi ni 14 zan a ni e. Chhinchhiah nan Sunday zing duh sang hi la mu char char e a mu tui tut tut ah hian sarih leh chanve a ni a hetah naute copy nen chhuat ah a mu a umm naute kha an buk leh a a lo gain ve leh a two point 910 kg thum tling ve hman tep a ni chu. Ni thum chhungin zing tin hi an rawn la an rawn buk a maw? Awii hei a vawiin ah buaina dang harsatna dang awm loh chuan chawhnu lamah kan chhuak thei dawn tih hmel a nizan khanin Muanchhana kha inah khan a khua a lo sik a pu te khan an lo buai em em thung bawk a haw vat vat haw thei vat vat a chak awm tawh khawp mai. Ni lo la lut lo deuh bawk kan awmna lai room hi lum nuam a. Kha maw duhsai kha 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 lo phei teh i haw dawn ami an haw dawn a sunday zing inkhawm turin a kal daih a pangpar khawi ania pangpar a khawi tunah surprise tunah one two three zalena dar buai chhe lo chhe lo hei a khal tawh ropui vawiin chu hei min rawn awm dawn hetah naute hi a awm thau ka kal lak loh chuan maw a pa kha tih tur a ngah tawp Vaiti pangpar khawi tur chu a mawi sin. I duh mi ei tawh lovang chu ei thei lo ang. A tul lo. Chaw ei teuh a ngai aw. Ka ti kha mak deuhin rawn inkhawmna inchei loh tur. Tukin chu chhungte an chaw min rawn pe a kan chhungte an rawn dah a chaw kan ei dawn a khut khut kan naute a e a ha chhiau khek khek mai a chaw kan ei dawn a ni eng nge kan hmeh dawn ka la hre lo tunah ka rawn la ang. Mai e betchhun te nih hi hei a hang lampang hei hi bai hi ka an tam phak leh safa ngai a thi thun hi rawn thun a ni lo maw mi hi eh a thun lo a safa ngai. Thithun chu min rawn duh min rawn duh sak hle mai a. Niminah thithun kan kang a tui lutuk in. Ni i ve lo thithun. A nih kha. Off la maw off em. Lang tui hmel ve lutuk. Idea ka nei te chu hetah ka phei pui a new building ah hian chuan kan step ah kan chho a hetiang kan rawn kal a an kal pet pet mai le Biri tih dan tak a. Sunday tlai kan haw dawn dang a ri tep. Kan insiam aw aw a theih theih kha thun mai a nih chuan ka hre lo ngai dawn mi a chhunga tui kha ka nui peih vek tawh em a ni chuan khatah khan khami awl ah khan a dah luh theih daih mai lo maw. Nge thei chiah lo deuh mi. Damdawiin atangin kan chhuak a hei kan veng kan thleng Sunday hetlai footpath pawh an lo siam zo deuh. Duhsangin a nau a pawm a hei tiraw a nau kha a ming der i a muhil der thin a tia ka phone ah engmah lak tlak lo a tia. A flash a in on ami? A lang zak vel a ni hi chhe ṭeh ṭui lutuk tar ang vel a ni cover ngai lawm. A karah leng a lut a. An rawn thleng ve thei lo. In chu kan thleng fel a hei ka lo la bun a nih hi hei phelh thlak a ngai tihian saw saw te saw saw hruai te pawh kha umm hruai te pawh kan hmu leh ta a hei ka duh ka hreng nghal a. Hemi chungchang vel te hi ka rawn la sawi ang dul hren chungchang vel te ah aw a sawi tur a tam mai video nakinah hemi video dangah a indawt danin kan lo sawi zel ang. Duh duhsangin nau a pawm sawn a. Hei a u khan kan duat ange tia hei ha nau kha aw a duat a nih hi tiraw lo kal la enge keimah ta chu A mu tui lutuk. Ka la thla lang, thla kan la la lo. One, two, three. Ah, smile. Oh, thla kan la e.